Tun tuma kan en tur chu Pi Walter hian fapa kum thum mi a nei a, chu a fapa pa dik tak chu Pu Ngailena hi a nih thu a sawi a. Mahse Pu Ngailena hi chuan a fapa a pawm lo a, enkawlna tur pawisa pawh a pe ngai lo. Chumi avang chuan thla hnih ngawt chu jail-ah a tan phah tawh nghe nghe a, tun tumah hian an buaina chu chinfel a ni dawn a ni. A hmasain Pi Walter hian a fapa pa dik tak chu Pu Ngailen a ni tih a chianna chu heti hian a sawi a, Mipa dang ka mutpui chu invenna kan hmang zel a, amah chiah hi invenna hmang lova ka mutpui awm chhun a ni tiin a sawi a. An tet te atanga inthenawm leh inhre tha an ni a, An inkawm a, an inngaizawng chho va, mahse tleirawl ta na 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 chu an han inthen ve leh lawp lawp a, an lian deuh a, an ni tha leh a, chutah chuan an mu dun ta a ni. Mahse, Ryland nu hian Pi Walter hi a duh loh vangin an inthen leh a ni tiin a sawi a, mahse Pu Ryland nu hian chutiang boruak engmah a awm lo, chutiang boruak a awm a ni tih pawh ka lo hre ve lo tiin a tang thung. Ryland hian kan chhungte ve ve hian kan inngaizawng tih hi an hre lo ve ve zawk tiin a lo sawi bawk a. Tichuan Pu Ryland hian a ngai lai hian kan nih lai a ni tawh lo va, thian angin kan inbe reng tho a. Tichuan nikhat chu message ka dawng a, a tawi fel khawp mai. Ka ngai a, thlahnia upa a ni tawh tih chauh hi ni. Kei chuan ka lawmpui hle mai che, i bialpa hnenah va sawi ve rawh, a lawm ve ngawt ang tiin ka chhang let a ni, tiin a sawi a. Mahse Pi Walter hian khatih lai khan bialpa ka nei lo hrim hrim a, doctor hnena in entir zawng zawng pawh keimah vekin ka inbuaipui a, amah pawh hian ka fa a nih chuan ka buaipui dawn tiin min tiam a. Nau ka neih dawn pawhin damdawiin a rawn kal a, mahse nau a pian hmain a haw leh daih a ni tiin a sawi a ni. Mahse, Pu Railen hi chuan, Tet te atanga inhria kan ni a, chu chu remchangah hmangin leh thil a fel fai zawk nan min puh mai mai ni tiin a sawi ve leh thung. Pu Railena nu phei hi chuan, Pi Walter-i pa nen hian thian tha tak kan ni a, mahse heng thil vel avang hian kan chhungkua kan inhmuh thiam loh phah tawh a ni tiin a lo sawi ve bawk a. Judge hian Pu Railena nu kha a lungawi loh hmel riau mai a, enge chhan tiin a zawt a, tichuan ani chuan, An tet te atanga inkawm an nih vangin thil hi hetiang thil hi a thlen theih pawh ka ring lova, unau ang chiah chian an awm a, kei pawhin Walter hi ka fanu angin ka en bawk. A pa hnathawka chhuah piangin ka awm thin a, an inkawm ngaih em avangin zanah te pawh a rawn riak ve fo a, mahse tum khat chu a bag ah hian condom ka hmuh nual avangin Eheu tih ngaihdan ka nei tan a, mahse ka fanu anga ka en avangin leh an zirlai kaihhnawihah hetiang thil hi a tel tih ka hriat avangin ngaihṭha takin ka awm zui ve leh mai a, a ti a. Judge chuan, A nih leh chutia condom te i hmuh tak hnu chuan i fapa nen an lo mu dun ang a tih rinhlelhna i nei chuang lo vem ni? a ti leh a. A nu hian, Nei em em lo, unau angin an in en ni turah ka ngai a. Mahse mipa dang chu a mutpui ang tih rinna chu ka nei chho tan tho a. Tichuan a rai thu phone call kan dawn lai hian ka fapa hi a rawn puh ta. Ka fapa chu ka zawt vat a, mahse ani chuan ka ni lo, mut chu kan mu dun a, mahse ka ni lo tiin min hrilh ta a. Chutah chiah chuan an lo mu dun tih pawh ka hre ta chauh a ni tiin a sawi. Ryland hian, Ni e, a pian lai hian ka awm lo va, birth certificate ah pawh ka hming ka sign lo, DNA test pawh kan nei lo va, tichuan court ah min khing ta a. Hetih lai hian hmun dangah hnathawkin ka awm avangin court ah hian ka inlan ta lo va, chumi avang chuan a pa ka nih angin thu an tih tluk pha a, a chawmna pawh ka tum turin an lo ti fel a, mahse ka fa a nih tih proof na a awm lo vangin Ka chawi duh bik lo va, buaina nasa zawk ka tawh phah ta ni tiin a sawi a. Judge hian, Chu tak chu ni, mipa tam tak hian in hriat loh. Ka fa ni chuang lo tiin court ah hian in inlan lo fo. Nangmah chauh pawhin ni chuang lo va, court a in inlan duh miau loh chuan automatic in a pa dik tak in ni tia thutlukna siam mai kha a nih dan tur zawk a ni. A chhan chu court a inlan zawk na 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 chu a hmeichhe lam kha an chak reng ang chu tiin a sawi ni. Tichuan thuhretu pakhat an ko va, chu chu Pu Railena nau hi ni a, Pi Walter-i thian tha ber a ni bawk. Anni pathum hi unau ang mai a awm ho thin kha a ni. Tun tumah hian a u tan thuhretu ah a rawn tang dawn a, tichuan heti hian a sawi. Kan inkawm ngei em avangin engkim kan ti ho va, party na ni se kan kal ho va, chutah chuan a mipa mutpui thin ho pawh ka hre ve vek thin. A rai tirh te pawh hian min hrilh a, a tap zawih zawih nghe. A pa ber puh tur a hre mai lo va, mahse ka nu te an va phone a, a rai thu an sawi khan ka u hian puh ta a ni. Mahse a rai hnu deuha ka bula a sawi dan chuan a pa ni thei tur chu pahnihin a neih thu a sawi leh a. Mahse a tawpah ka u hi a puh ta vek ringawt a ni in a sawi bawk a ni. Judge hian Pi Walter hnenah chuan a tan tir a i sawi dan nen a va inang ta lo ve. A tan tir kha chuan amah chauh hi puh tur i neih awm chhun angin i sawi si a, tiin a zawt leh a. Pi Walter hian, Ni e, khatih lai kha chuan ka thinrim avangin amah lo mipa dang pawh ni thei an awm thu ka sawi ve mai ni. Mahse ka thinrim avang leh amah ka rawn luih duh vang a nia, a bialnu hlui a ngai a, chu chu a fa angin a pawm a, chu chu ka thik avang a ni, tiin a sawi a. Tunah hian Twiland hian fapa kum la mi a bialnu hlui lakah a nei mek tho va, chu chu a fa anga pawmin a enkawl zawk tihna a nih chu. Twiland hian kan khua chu lian lo te a ni a, min puh tirh phat atang khan kan khaw mi thenkhat te chuan chumi nen pawh chuan an mu dun fo lawm, i fa ni lovang tiin min hrilh min hrilh hlawm a. Amah pawh hian mi ang zat nge ka mutpui tawh tih a buai suh, i fapa a ni tih lai hi a pawimawh zawk tih te pawn a sawi nghe nghe tiin a sawi a ni. Eng pawh ni se heng thil vel avang hian chhungkaw pahnih inzawm nghet em em kha hmelma an chang mek tawh a, chu chu hruaiawm an tih ber pawh a ni. A pa dik tak pawh lo ni se an inzawmna a that an ring tawh chuang lo a, a pa dik tak lo ni lo zawk ta se an inhuatna hi a reh thei ring mah zawk, chutiang khawp chu ni. Engpawh ni se Pu Island tet lai leh a fa a an puh thlalak an han en dun hian Pi Walter chuan an in anna tam tak a hmuh thu a sawi. Mahse Pu Island hi chuan kan in anna pakhat mah ka hre ve lo a ti ve thung. Tichuan, inhnial buai inhnial buai lovin tunah hian result dik tak chu an ngaithla dawn, an puang dawn a ni. Result atanga lan dan chuan he naupang kum thum mi lek hi a pa dik tak chu Pu Ngailena hi a ni tlat mai. Chu thu a han hriat chuan Pu Ngailen leh a nu leh a nau chu an insum zo lo va. An inthiam lo va, Pu Railen hian, Pa nei lovin ka sei lian a, hetiang hi ka fate ah ka thlen tir lo vang ka ti a, mahse ka fapa chu kum thum zet pa nei lovin ka lo siam reng si a, ka inchhir hle mai tiin a sawi a. A nu pawh hian, Ka tupa kha ka lo haw thin a, mahse a baihvaih thin zia ka ngaihtuah hian haw tur ka lo ni lo sin mawle, tun atang chuan pa mai ni lovin Chhungkua pawh a nei ni tih hi kan lantir tawh dawn a ni, an ti a ni. Engpawh ni se, an insawi lawk ang lo takin hmangaihna hi chuan engkim hi a siam tha thei an ti angin chu naupang kum thum mi lek chunga an hmangaihna leh khawngaihna a fuk takah chuan an inhuatna zawng zawng chu a bo ta duak a ni ber mai. Pi Walter pawh hian tunah chuan ka hahdam ta huai mai tiin a sawi bawk a ni. Judge hian mihringte hi kan hun kal tawh vangin kan inhua. Kan inhmelma, kan hun kal tawh avangin kan hun lo la kal tur hi kan ti chhe tel thin. Mahse tunah chuan hun kal tawh chu dah thain hun lo la kal turah hian boruak tha zawk siam thei turin nun kan tum theuh dawn nia tiin he court hi tih tawp a ni ta a ni. I hmel a mawi he a sen ka hai lo ve, zun in zut vel mahse ka tan chuan e.